tura kan hu mek thil pathum te zinga a eng deuh khi a hring deuh eng deuh khi kol thei kan ti chu ani a hrisêl ema vitamin C te apai hnema mi hring hrisêl nan a tha a kan immune system te po ati chak thei ani tin a sen tin a sen bial lian deuh hi mizoina tomato kan ti mai ani a hrisêl ema kan pon atuya tuinena kan phei chon tuile zuala tin a hel pon a ei theia salata tan po atui mani tin a hnuai berami hi zawar tui ani a ate na wangin hrisêl na tan a tha ema damlo te tan damna lungai te tan thlamuan na chaklo te tan chakna le kongbo te tan en na ani a zawar tui hi a hlu em ani